Vawiinah hei Pathian zarah nunna thar sermon kan lo shoot leh dawn a. Hmasa berin Pathian chungah ka lawm em em a ni ti kha kan sawi hmasa duh a. Chuan vawiin kan sermon ngaihthlak tur thupui chu Pathian hmangaihna tih a ni dawn a, a simple thei ang ber a lo sawi ka tum a ni tih kha kan sawi duh a, Pathian hmangaihna tih kan sawi duh. Chuan kan Bible chang innghahna tur chu thawnkhat chuan a bung li chang riat Pathian chu hmangaihna a ni, Pathian chu hmangaihna a ni. Vawiin ka sawi duh chu Pathian hian hmangaihna nei a ni lo a, amah hi hmangaihna a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chuan hetlai hi kan rawn la chhuak hmasa lawk ang a, thawnkhat Korin umm bung 13 chang khat ranga chang thum hi mihring tawng te leh vantirhko tawng tein thu sawi mai la, hmangaihna ka neih si loh chuan dar ri mai mai emaw dar ben thek ri mai mai emaw ka lo ni ang a ti a. Tlai hi mahni chu ka rilru a tlan a em em a, Pathian hi amah hi hmangaihna a nih avang hian Pathian hian hmangaihna hi a ngai pawimawh em em a. Mihring tawngte leh vantirhkoh tawngtein thu sawi mah ila hmangaihna ka neih si loh chuan dar ri mai mai emaw dar ben thek ri mai mai emaw ka lo ni ang. Tin thu hril theihna neiin thuruk zawng zawng leh hriatna zawng zawng hre vek mah ila thu hril theihna neiin Thuruk zawng zawng leh hriatna zawng zawng hre vek mai ila, tlangsawn theihna khawp hial rinna famkim nei mai ila, hmangaihna ka neih si loh chuan engmah ka ni lo ang a ti. Hei, hetlaia a lo sawi hmasak ho hi an bawn hlawm hle in ka hria, marawh chu hmangaihna ka neih si loh chuan engmah ka ni lo vang. Tin, mi retheite chawm nan ka sum zawng zawng pe vek mai la, mi retheite chawm nan ka sum zawng zawng pe vek mai la, ka taksa pawh kang turin pe mai la, hmangaihna ka neih si loh chuan ka tan engmah a sawt lo vang a ti. Lalpa chu vakin awm rawh se. Tichuan changriatna hetlai hian kan chhiar kal lawk ang a, hmangaihna hi engtikah mah a reh lo vang, Amaherawh chu thu hrilhna te hi awm mah sela, ti ban a la ni ang a, tawng hriat loh te hi awm mah sela, a la bang ang a, hriatna hi awm mah sela, ti ban a la ni ang. Hmangaihna hi engtikah mah a reh lo vang, a ti. Lalpa chu vakin awm rawh se, a chhan chu amah Pathian hi hmangaihna a ni a, a reh thei lo ni. Chuan hmahnia tlema zir zau deuh te kan zawt a. Hmangaihna hi chi li a awm e an tia min rawn hrilh a, pastor pakhat ka va zawt a, chu pa chuan hmangaihna chuan agape, Pathian hmangaihna a awm a, chuan eros, romantic maw hetiang lampang chi in hmangaihna a awm a, chuan philios, thian leh thenrual in hmangaihna a awm a, chuan storge, chhungkua kan in hmangaihna a awm bawk a, a ti a. Mahse heng zawng zawngah hian a ropui ber chu Pathian hmangaihna a ni a ti. Lalpa chu fakin awm rawh se. Tichuan, hetah Luka bung 11 chang 42 hi kan keu leh lawk ang a. Luka bung 11 chang 42 ah chuan Farisaite fel zia kan hre vek a. Marawh chu, Nangni Farisaite u in chung a pik e, pudina te, pardi te nachina kan lo chhiar ang khan maw? Kan taksa kan neih zawng zawng mirethei chawm nan kan pe thei ni mai thei maw? Kan taksa pawh kang turin Pathian hnenah kan hlan thei ni mai thei. Mahse, Luka bung 11 chang 42 ah chuan, Nangni Farisaite u, in chung a pik e, in chung a pik e a tia te ho hi tute nge kan tih chuan, Pudina te, Pardi te, thlai tinreng te, 11 in pe thin a ti. 11 in pe thin. Chu, in chung a pik e a tih ho hi 11 kim chang taka pe ho an ni. Maw? Mahse engti nge tih? Felna leh Pathian hmangaihna chu in ngaihthah si thin a ti. Hallelujah! Lalpa chu fakin awm rawh se. Felna leh Pathian hmangaihna chu in ngaihthah si thin. Hallelujah! Amen! Vawiin Pathian hian eng nge a ngaih pawimawh ber kan ti chuan hmangaihna a ni. Vawiin Pathian hmangaihna ka lo sawi dawn. Lalpa chu fakin awm rawh se. Tichuan thawnkhat, thawnkhat Korin. Bung 14 chang khatah chuan heti hian a ti a, Hmangaihna hi um zel ula a ti a, Hmangaihna hi um zel ula a ti. Hallelujah! Hetlai hi a translation dangah phei chuan ti hian a ti a, Ringtute engtin nge tih highest goal chu hmangaihna hi ni ti. Lalpa chu fakin awm rawh se. Awmzia chu vawiin hian Lal Isua Krista ringtu leh neitute foundation hi eng nge kan tih chuan hmangaihna a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Pathian pawn eng nge a thupui ber kan tih chuan hmangaihna a ni. Hallelujah! Maw, thu hrilh theihna neiin thu kan lo sawi thei viau ni mai thei. Vawinia pawh hei nangmahni hmaah Pathian thu te ka lo sawi a, maw, a radical tak ten Pathian rawngbawlna te kan lo kal a ni mai thei a, hrat khawkheng tak ten. Amaherawh chu vawiin ah hian ka sawi duh chu hmangaihna ka neih si loh chuan Pathian thu chuan hetiang hi engmah awmzia awm lo ti, hmangaihna ka apply leh si loh chuan maw? Hallelujah Amen Lalpa chu fakin awm rawh se. Tichuan thawnkhat Korin bung 13 thawnkhat Korin bung 13 chang li atanga chang sarih hi kan chhiat leh lawk ang a, hmangaihna in a dawh thei a ngil a nei bawk thin chu hmangaihna in a dawh thei a. Pathianin a ngaih pawimawh ber hmangaihna chuan a dawh thei a, ngil a nei bawk thin. Hmangaihna in a it chik lo va, hmangaihna in a it chik lo va maw? Hmangaihna a infak lo va, a uang lo va, a che mawi mawi, a che mawi lo lo va, mahni hma a sial lo va. Chu kan rawngbâwl dan tur hi Pathian thu hian a rawn Phawrh chiang hlein ka hria, kan chhiar nawn leh lo. Hmangaihna in a dawh thei a, ngil a nei bawk thin. Hmangaihna in a it sik lo va, hmangaihna a infak lo va, a uang lo va, a che mawi lo lo va, mahni hma a sial lo va, a thin ur lo va, a thin ur duh lo va, sual lamah a ngaihtuah lo a, fel lohna a lawm lo a, thutak erawh a lawmpui thin. Engkim a tuar hram hram a, engkim a ring a, engkim a beisei a, engkim a tuar chhuak thin. Lalpa chu fakin awm rawh se. Vawiin Pathian chu hmangaihna a ni kan tih chuan Pathian hian heng zawng zawng hi a nei a ni. Chang sarih chang sarih nei kan chhiat leh lawk. Engkim a tuar hram hram a, engkim a ring a, engkim a beisei a, engkim a tuar chhuak thin. Lalpa chu fakin awm rawh se. Tichuan, Johana ka Bible chang sawi uar em em mai, Johana bung thum chang 60 leh chang 70 hi kan lo keu leh lawk ang a. Johana bung thum chang 60 leh chang 70 ti hian a ti ta a ni. Johana bung thum chang 60 ah chuan, Pathianin khawvel a hmangaih em em a, Chutichuan a fapa mal neih chhun a pe a, amah chu tu pawh a ring apiang an boral lova chatuana nunna an neih zawk nan Pathianin khawvel a hmangaih em em a. Vawiinge hian Pathian hian tute nge min hmangaih a, tute nge a hmangaih kan tih chuan misual amah lo hmangaih let lo tu tur te a ni. Hallelujah! Chu chu Pathian hmangaihna a ni maw? Mihring hmangaihna chu eng nge kan tih chuan keimahni min hmangaih lettute kan hmangaihte hi hmangaihna ang viau a kan lo ngai thin a. Eng nge keimahni min hmangaihtute pawh hmangaih let thei lo ai kha chuan a la tha tho a, kan hmangaih let thei. Amaherawh chu Pathian hmangaihna ve thung erawh chu eng nge kan tih chuan amah lo hmangaih let lo tu turte pawh Pathian chuan a hmangaih tel vek a ni. Maw amah lo duhsak lo tu tur te, amah enge niang lo lo kheng bet tu tur te, khatiang zawng zawng amah lo hnuchhawn tu tur te nen lam khan Pathian chuan a hmangaih vek a ni. Maw Pathianin khawvel a hmangaih em em a, chuti chuan a fapa mal neih chhun a pe a, a ti a. A fapa mal neih chhun a pek a te hi tute nge kan nih kan tih chuan misual te kan ni. Maw lo ngaihtuah chiang ila vawinia hian Ka ngaihtuah thin a, misualte kan fapa mal neih chhun han pe dawn ta ila, kan thei kher angem aw tih lai tak hi maw? Mahse Pathian chuan min hmangaih a, amah lo hmangaih let lo tu tur maw? Misuala te kha a fapa mal neih chhun hi min rawn pe tlat mai a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chu Pathian hmangaihna chu a ropui ka ti khawp mai kei pawn vawinia hian maw? Pathian hmangaihna, Pathianina min hmangaih dan hi kan ngaihtuah chian a ngaiin ka hria. Kan sual lutuk avanga Pathianin a min hmangaih ve thei lo tur anga kan ngaihna ang chi te maw? Mahse Pathian hian mi fel maw ti mai ang? Hei, Lal Isua Krista'n a sawi ang chiahin mi chak te chuan doctor an ngai lo a, mi sual te zawkin an ngai a ti ang khan vawiin Pathian hian hmangaih ngai te min rawn hmangaih a maw? Kan fel vang, kan that vangin min hmangaih miah lo Pathian hian mi sual te phu lo te min hmangaih a ni. Maw? Chu Pathian hmangaihna chu a ropui ka ti. Chutichuan Pathianin khawvel a hmangaih em em a, chutichuan a fapa mal neih chhun a pe a. Pathian hian min hmangaih mai mai lo tih hi hriat ka ti. A rawn sawi mai mai lo tih te maw? A fapa mal neih chhun min rawn pe a nih chu. Ka hmangaih cheu lawm, a rawn ti satliah miah lo, van atang aw in maw? A fapa mal neih chhun min rawn pe a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Tichuan, Rom bunga chang riat leh chang sawm hi han sawi leh lawk ka duh a. Rom bunga chang riat leh chang sawmah chuan heti hian a ti leh ta, Pathian chuan, nimahsela Pathian chuan a mi hmangaihna chu fak tlakin a lantir a. Misualte kan la nih laia Krista kan aia thihna avang khan a ti. Misualte kan la nih lai. Vawiin Pathian hmangaihna hi a ropui ka ti. Keimah pawh hi ka inhrilh nawn fo thin Pathian hmangaihna hi. Pathianin a min hmangaih dana hi tling lo leh fel lo nia inhriatna hi kan lo nei thin ang tih hi ka hlau. Pathian hi kan lo hlat ang tih ka hlau. Amaherawhchu Pathian chuan tling leh fel a hmangaih lo a maw? Khatiang chauh te kha a rawn hmangaih lo a Pathian chuan. Vawinia hian tling lo leh fel lo, amah lo duh lo tu zawng zawng, misual te zawng zawng pawh Pathian hian min rawn hmangaih a, a fapa mal neih chhun min rawn pe a ni tih kha kan sawi duh a. Tichuan, Thawnkhat Johana bungli changkua leh changsawmah chuan, Thawnkhat Johana bungli changkua leh changsawmah ti hian a ti a ni. He miah hian Pathian hmangaihna kan chungah a lo lang ta. He miah hian Pathian hmangaihna kan chungah a lo lang ta. Engtin? Amah avanga kan nun theihna turin Pathianin a Fapa neihchhun khawvelah a rawn tirah hian he miah hian hmangaihna a awm. Keimahnin Pathian kan hmangaih ka ti a ni lova, Amahin min hmangaih a, kan sualte thupha chawina turin a Fapa a rawn tir ka ti a ni zawk e. Hallelujah! Kan sualte thupha chawina turin Lalpa chu fakin awm rawh se. Kan sualte thupha, midangte sual thupha chawina tur hian vawinia hian kan fapa mal neih chhun hi kan pe phal kher angem aw tih hi ka ngaihtuah thin a ni. Midangte thupha chawina tur hian kan fapa mal neih chhun misualte thupha chawina turin maw? Mahse vawinia hian Pathian chuan misualte thupha chawina turin a fapa mal neih chhun min rawn pe a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chuvang chuan vawiin hian ka sawi duh chu Pathian hian min hmangaih em em a maw? Mi fel leh mi tha te chauh ni loin kan sual leh kan that leh kan fel loh avang hian Pathian hmaah hian kan lo inkil tawih ang tih hi ka hlau a ni. Vawinia hian Pathian hian kan za vaiin min hmangaih a, Amah lo duh lo tu tur te nen lam min hmangaih a, tichuan a fapa mal neih chhun min rawn pe a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se, Pathian hmangaihna hian nangmah pawh a huap zo che a, kei pawh min huap zo a, Pathian hmaah hian inkiltawihna tur pakhat mah a awm lo tih kha tawi tein ka lo sawi duh a ni. Pathian thu kan sawi te kan zah tan mal min sawmsak rawh se.